chang el vai paden kan siam do na chang el hi kor kan hi kanga sai su do kan tiang khan ka chu kan chutiam vek ome tian sin te ten kan chan som le anga ti hian thlai ra beloi ra kan tela hei hi ati tui tu hat han chopol nuai hian ati tui ve ni do chan tel lau thei thawa bong sa rep sang ni kan tel le a hei hi bong sa rep hi nei rem chan lo chuan nge nga thu te nga pi te po man thei ni sare pisin te in kan han chana puron sen le so thing kan tel le anga so thing hi chu tamangai lawa rim nam ang che kha tok ka de puron sen hi chuan ti tui ve ma wangin pum ni vel kan manganga marcha kan tel le bokanga marcha hi chu manin kan ngam tok ang kha ni me marcha chu thak deuh du tan tam deuh kan telanga thak vak lo kan du chuan kan tel tam lo nga chi kan tel le anga pino kha du tan tel theya ngai tam lem lo ani tui hi achim chin lo deuh hlek hian achim chin ai hniam dewin kan telanga chan chu chang el chu tuyang awangin tuitel tam lu to ngai lo ni ti hian hei chuan thein kan peita te ge sa kan chuang chor do ni amin ma chu gas kan onanga bel hi ti hian kan chin phoyang ai kan chuang deuh chor do de a so huna kan va chok chau lo so ta a kan han chocolate ve dewanga ta lo so no hi chuan gas hi kan si manga kan ur cher to do ni ti hian vai khat kan cho to chuan cho em pho ngai to lawa mai ti hian i dor min mai do ni a min do na voi ni khat vel kan chocolate anga dar kar chan ve la lo liam to ha thui po alo kang tran to alo min to a ti hian kan off to do ni atui kha tian kan han thli chua ka chuan ama hi marcha ro ta in tian kan deng som to mei do ni atui kan han thin chua deuh kher na chan hi chu han den vel ta hian noma wangin a ol sam so ka wangin marcha in so per te alo oma ti hian kan han deng som zo ta a chumi hnuah chuan atui kha kan lei lut le anga hei hi ti koi atui hi ti kang rat lo tor ne ti ko to pa ti koi nan tlem da ban tor ne tian kan han leya atui kha kan han chaw pol ko le vela tiang hian lo chuak ta ni tiang hian lo chuak ta ni mi in enga man ngai lo vok cho mai ti an soi kha tian chop he tui taka lo chuak thei ta ni lo siam ve don nya